Kale tutum kan video wa chuan long hrang lang sar zuate kan ron ta lang dona kai nom ti taka nangoi thlang ngai kan bei se ni ama sabera chuan SS Watertown anti hi kan chena khavel hi khomwal ain tui finria thian atuam hnem zo ko bangin thilmak kan ti po hi tuipuya thleng hnem le don ti chu arin thei maya ma se mi hring te hi khomwala cheng tura duan kan ni zo mio wangin tuipuya thilmak in phum chu kan hutam lo mai zok ni la langane US oil tanker longlian pakhat SS Watertown chu New Orleans lampadin tuipuya aher chuak bura Panama Canal an paltlang hnu loka van rui thlak takin an tuyal thei phu chu aputa tuyal thei pu thakin longmi pani cornier le mehana chu konglaka an boral ta der mai ne an ruang chu Mexico baw kambula an phuma an thomno thenkhat ero longa ala chambang thungane anni pani an builiam hnu chuan long captain thui hruai chu long bathlar vela atei hoi vela long hnuailam a han thlir chuan tuipuya mihring hmel a hmuta tlat mai ani mi pahnih hmel ani nge ngea chung mi pahnih hmel ron lang te chu min maya an builiam tak cornier le mehana te hmel ani mau mai chu mini atang chuan anni pahnih chu an long bathlar hnuai atanga meter som pathum vela hla tuipuya chuan an rolin lar ta zia maya an pahnih hmel in kar thlat lampo meter thum velin an in hlat thin ani a hmutu piang in mak an ti bang lawa a rei deuh hnu phei chuan longa hnathawk zong zongin an hukim ta vek hiala engwanga ronin lar nge an ni ero a hria reng an awm lo a lan dan atang chuan an damlai hmel pangai ain an lang lian viau boka second som vel an in lar hnuah an han pil bo le ang reng ron thina a hnu rei lo te a chutiang bok chuan an ronin lar le thin ani Atlantic tuipui chunga an kal lai chuan chung mi pahnih te chu an in lar talawa New Orleans an thleng rual chuan an captain Tracy chuan an lung hun pui The City's Service Company a chuan an thil tun chanchin chu a report ngal zung zunga chung mi te pahnih thlarau hmel chu a ron lan ruala an thla lo lakna turin tiin camera thar a lei ngal boka Captain Tracy be si ang nge in longa an le le lama chuan chung mi te pahnih chu tuipuya an ronin lar le ta ngei maya Captain chuan a camera phorin an thla chu an khul du le du lo lam reng ngai tu lovin a hmet tamal mal mai ni an hmel lan fiana bik chiang puang takin tumruk ngot ala ta a New York an han thlenga a camera hme tak te an han print tira mak tak maiin a camera chuan eng thlama a lang hlom lova ma se van nei thlak takin pakhata chuan cornier le mihana te hmel ti hei rual lovin siang mangkheng hian a ron lang ta ni a hnuwa an jin chhuah le puin heng mi te pahnih thla hi hmuh ani thina ma se hun alo reia an in lar khat tial tiala an tumli jin chhuahna chuan longmi mithar an in thlak ta bawk nen cornier le mihana te thla chu tuipuya an ronin lar ngai ta lo ani mi thenkhat rin dan chuan longa an bungra thenkhat la chambang awm awanga in lar an ni an ringa thenkhat ve thung chuan sap howin attachment spirit an tiang dewa an hnathawh lai chu ban san mai an tum lo wanga tuipuya an thla la chambang ta ni in an ngai tlat mai bawk ani a pahnihna chuan Queen Mary RMS Queen Mary longlian hi John Brown le company Clyde Bank Scotland ami ta longlian le ro pui long hrang an soi to jinga chuan ami khol lo ber pol ani hial ome The Grey Ghost ti in amhing an pu bel nge ngea HMS Curacao long nen an in sutrum khan HMS Curacao long chu mi zathum vel nen tuipui monga apila ma se apil to hnuwa po he Queen Mary longa chuang te hian Curacao longa chuang te mangang au thawm tri bai om tak chu voi tam tak an thrin ani tin Queen Mary long hi thiadar ani ma khan long pin dan hnuai lama ram huai le longa hnathawk thita te thla an hmu thin ni a soi ani mau mai voin thleng hian long hrang chanchin an soi to chuan he Queen Mary long pui chanchin po hi soi mai chi ani hau lawang le Flying Dutchman long hrang an soi to zinga lar le ming thang ber pakhat chu The Flying Dutchman an ti hi ani ome
he lawng hi khavel lawng hrang an sawi zinga lawng upa pawl tak niin kumzabi som poruk na lai dei ami kha ani tawh nge kumsang kha zaruk som riat khan lawng captain lungdian zet mai Mr. Hendrik van der Decken chuan a ho te nen Amsterdam atangin mata vaya panin tuifin ria zau taka chuan an tawh zura ma se van duai thlak takin an jin kong zo mek chuan an tumram thlen pui zo talovin tuipui thim cha muk chuan an zawai chuan a len pil zota ani Lawng captain Hendrik hi the Flying Dutchman an tihna chan pakhat ni a soi awm boka Africa khumwal pui top Cape of Good Hope lama jin kong an zo lain thlipuin an ruai chiam mai a lawng bang le tuin hlap thawm te chu a ring kher mai lawng mi hnathawk te chuan thivek dawna an in hriat awangin kir le mai chu tha a an hriat lain an captain a rawh chuan hmalam pan zel turin thu a petlat mai sia hmalam pan chuan thlipui chu an tawn ta zela lawng puan zar hruin a awhlum pawh an awm nual ni a sawi ani a tawpah chuan lawnga chuang zawng chu a lawng chopin tuipui thim cha tak chuan a len pil zota ani an ti he lawng Flying Dutchman an tih hi tuifin riat zau taka a pil bowa mahse a hnuah chiatna an tawhna hmun velah chuan lawng mi ten he lawng Flying Dutchman an tih hi an hmuta fo niin an sawi thin kumzabi som hnih na thleng pawh khan helai tuipui le a chhe velah hian an la hmu chhun zawm reng niin an sawi thina lawng hrang in na reiber pawl ani hial awm e voikhat pawh Royal Navy ship HMS an tih chu Africa panin a jin chuak a Flying Dutchman lawngin chiatna an tawhna hmun a va thlen chuan Flying Dutchman chu an va hmu chiang puang viau ani awm e King George V soidan chuan buaina lian tak an tawk tih hei rual lovin an lawng chu mu le mal nei lovin a then lop a mihring mangang au thawm le thlabar au thawm chu thil rap thlak tak a tling tranpui tu avin mei an pe chuak thina mahse tranpui tuma kan va kal mai chuan hiat zan hi vel or chawa kan hmu lai ringin boruaka a tham ral ta mai ani ati he lawng hrang hian chanchin anga viau mai a tak phena dot thuleng vel pawh a tam phian nge yang zan thleng hnuaya lawng hrang in lar lawng mi ten an hmu zin ber niin an sawi bawk ani a dot le chuan DSS Orang Medan Dutch bungra phur lawng lian le ro pui zat mai SS Orang Medan an tih chuan kumsang kha zagua somli pariat February thla khan thilmak le danglam tak mai tawng tlat mai a he thil thlen lai hian Indonesia ram sula anom lai ani nge SS Orang Medan chuan thil danglam tak atong ti hei rual lovin hmun pui lama thu athona an thu thona chuan kan longa officer zong a thivek to kan zawai hian ka thidone aron tia a hnuwa chiang le fia takin ka thive don ta tin aron soi le a ti chuan SS Orang Medan thu thon chu are ta bia mai ani rescue vessel chan chuak tu te chuan SS Orang Medan longa chuang zong chu maktak main an lo thibek mai a mahse mitchinga thi tuma anom lova an vain chunglam melin an thivek rimot mai ani tin maktak main an hmalama an ban an phar chuak bek boka alan dana mithi te chuan an thi dona hlo an nei ni ti hriat tak hian mel pangai lo tak an pu bek boka chan chuak tu pol chuan mak an ti kher mai SS Orang Medan chu longdang nen thlunzama nu ho mai an ru ka mahse nu tuma an han bei lai chuan lawng khu chuana atang chuan mei khu alo chuak chiama an hnuk son thei ta reng lo mai a man hmo takin SS Orang Medan lawng chu an chu asana chu vele lawng hnuai lam chu puak ke thawm ang main a ri dupa SS Orang Medan lawng chu apil ta dei mai ani he lawnga chuang te thi dan mak tak hi midam tak chuan ram huai na tho emo UFO lam thil mani in an ngai hial hloma chiang taka soi the ero tuma anom lo thungani SS Orang Medan lawng po hi lawng mi ten ram huai lawng an hmu thinang bokin apil bo hnu atanga hunri taka po he ache sualna hmuna hian vui tam tak aronin lara abikin zan thleng hnuaya aronin lar thina achunga mi tam tak au nuai thawmte zai thawmte le mihring in aw rong thawmte an hriat thin thu lawng mi te hrilh fak atlingani Griffon lawng hrang chu lawng hrang zinga chuan kumsang kha zaruk somsari pariat September thla a Green Bay atanga jin chuak a chu atanga chui zui tur om mi lova bohlen ta Griffon lawng lian hi soi zui a hlo le a bo atanga kum tam tak a bei hnuwa tuifin riata kwal zin mi te le lawng mi te chuan zan thleng hnuaya an hmu fawa
Mahse hmuh chian tuma an va hnaih ve leh boruak a tham ral leh rawt thin mai ani zan khat chu lawng hnathawk Jameson chuan zanlai pelh hret hnuah an lawng chu a han pangkual vela a bei sei lo lutukin lawng bo griffon lawng chu an lawng kianga a lo awm reng mai tih a hmu hlawm mai a mak a ti khenga mai chutia lawng pil bo tawh nia an ngaih tuipui chunga a lo in lar tha leh a hmuh chuan a hlau ti ti ta hial mai a chumi zan chuan thla a eng bawk a griffon lawng banga lawng mi te thil zi a ran leh an hrui suih hral pui pui thleng chuan piah takin a hmu thei a mahse mihring thawm reng reng hriat tur a awm lovin tla eng dul ruih hnuaiah chuan a ding reh vung vung ringot mai ani an sul pel lai chuan lawng pindan chung ril lamah sathau kawn var a inchi eng rai a mihring hmel erawh hmuh tur a awm hauh lo thung ani helai hmunah tho hian kumsang kazakua somsari panga November thlacham halamah khan khual bungrua leh thirlam chi phu thinglawng pakhat etman an tih chu lawngmi somhnih paruk nen an lo khuang char bo ringawt tawh bawk a mak tak maiin a hnu kum sawm vel liam hnu vela lawngmi te min hmuh laiin a rawn in lar ta fung mai a amutu te chuan ha hip tak makin an hrilh fak ani lawngmi te chuan helai hmun hi tuipui huai awmna niin an ngai mauh mai a an paltlang changpuin an phim khur em em a jet sual palh hlavin an in ral ring ring thin ani